passion fapa bung ni na piani thau thang ziak ngai thale donang o ama vek chuan ka kor ken lai chu amana pek tur tho soin ati lui thata wang chuan man chu ka pek tir maya enge afri thil man to deuh hak te chu tunge du lawang ni kanin zui chwa chuan ka hoi wal wala kha mel chepa kha khonge omte shep ni Paul chu kapi a bike nal zeta chu chung hian min lo kowa ka envat ka vatha angche tiro inga pa khan tu na tak chuan a she to hau lawang che ti na nui khisuka ni e a soidik engma soilawa alam chu panin a bike nal zeta chuan ka thukai ta ngala in ka thlen chuan lom thu te chu shil ve in kiai deuh suk chung hian zan lama min shwai tur thu soina in khal chuak ngala ka en vung vung engwang go tin nge min shwaya nga kalut don cha tia kha mel chepa khalo thleng ve in thin rim deuh hian alo tlan lu chu ka en rana kara tang chuan lo chhuakin bing ze thian min lo pana ala thin rim mel em zui mai chuan kabula lo thleng fel or tia ka dara na zeta lo merin ka then sak engthil ngei ti a te nom pa ti tuarin min von na chu ti thak tu min ka tal deuh ngeka mase ama ai ma ina merna emoti tur hian na zetina merle a mit sen vek hian min en rona anania mela kati ta ka chuan mit meng dang lam mya lawa min en chung hian min phone turin ka ti che ati khur khura zalo ze thian kanui haka I hur chung ngak tur che in min ti namo ti in ten ze thian ke ena banga chuan na zeta min nor betin a chal le ka chal chu ti si ina to a tho shoka katal lai chungai theilo ti sha za thian tal to hausu tivin lukin bang ka ngin mek chu nek popa ka che po ka top ve ngal kha mi lak tlak lo nen khan engin ti in chang za thian min ena kan du ti turin zalen na kan nei I boina turani lo ti in ke en ve kala ameng room zwal sut tei vet che hian min chang tharo kha mi lak tlak lo na nen khan engin ti ka do theina hi fia bai du su ti in thin rim ha se chil na khian min ena engei sha chipa omson vatte ti chatin a oma chuang kanam waka ma se che ei lo arom hut du lek chawa min chang ro khapa nen khan engtin nge inin mu thei tivin luk hian chiang zatin min ena zaklo tilu tuk hian ke en top ringot I boina turani em thlok bo ro tenom pa ti in keima jok chu ka omsona min von le ma chuan in lampan chuang ka kal ngala kalu trep tia min lo von le chuan kaning viau thin rim zeta hoile tin min von na chu ten mel ze thian ke ena ke en da na mu chuan a khisuk du chawa kha me cha I khoina kutten om lu tuk khan ka taksa hi sik tir to hausu zonga ti tuarin ka kut chu ka vai deuh popa a thla ve mai bok ten om a ti in min nai deuh shut lai chuan Carlos pa in ta khan engthil nge thleng boyi icha em a teri chu sha in ka hnung lam chu ka hoi wata Carlos pa chuan kan din na lam chu lo pan ve me ka kanam da na mu chuan ngai that lo mel za thian Carlos inaw chunga hian engthil ngei ti ati tamuka Carlos ero apa chu enin ngei om deuh hian a thlebok du lek chawa chuta ama bok chan a kapa du tak engthil ma ti ka nei lo adikem ka unaw nu ti in ngei om deuh hian akut pharin anui songa ka passion po chuan ti vak ngai na shelo nge en ron chung hian Carlos ikho saja hi se mangche I om dani he ti rengi ni chuan ka du lo dana ka che tangai hlawange tipmuk hian ke chumin enin boyi iruma lo wa omro dinner e huna kanin mudon nia ti ina kalson ngala Carlos ke en chuan ameng room le ul to a kaner sak a engthil hian nge ti thin rim thin ti po ka sheshep love ka room lampan chuang ka kal ta ngala dinner te ka nei zo chuan in siam ngalin keile Carlos chu kanu in karwal turamin ti wang chuan du lo dewin in hnuai lampan chuang ka kal thla a Carlos su kau cha lo chu in ngun fe mai hian min lo ena ei lo zatin ke in ke en thung hun hian mishing te hi angak lo ti hi sheto angche ti in pon lampan hian akala anung lama tang chuan ke en rana
ke po toy khomwang lovin pon lampan chuang ka kal ve ngala ma se pon lama ka mi mu te wang chuang ka in hum ru viau sonu so voina anuam tol puinu khani lom ni ani nen son motor khata chuang turin so miten ompa son ati ni vai zongin kana saviawang somlok mi khwal kan nei don ti ka shi hau lo ti in Carlos te chu ka en ra na enga mi khwal min ti em ni ti in khanu khan tham lau za thian min ena o mi khwal ni lo chuan heta khosa hi ni em ni ti in ner sak chung hian ka chang ve ya tunge ka ni hi sha em ati mek lai chuan Carlos chuan lo tong khalin ludro ti muk hian ke chu min en ngora rangze ta khanu amma lam si ta thu chu ka nui pui hak teu lo nangni induat lai mel mu ka pe ther te love ti in lelam ka hoi tam maka Carlos thok in zom ngal zat ma se so motora son sonu ne na borak in ang hiplu ka du reng reng lo ka kal don cha tia bike rivung vung lo chwana lam chu ding ta tin ke ena karin lo dewin voina ka mu pa kha lo ni tak tak voin khang ka lo so mang che ti tak kan nung lam chu hoya nui sanga Carlos ding ngoi ron chu enin in bula ka kal lo nan pathian po hi kalama achanga ni ma na tian nui hak hian voina min chan pui tu pa din na lampan chuang ka kala chu pa chu nui sanga pan phein alo nui khive suka Carlos te lam chu en le in ngei om deuh hian ka then khum saka tiro somi te pani borak khip ang hi hip lo te ang ti in abai ka chuang kalon kai ngala ma se tha chak zetina min hlan thak na lawang chuan mak ti deuh hian ka sir lam chu ka ena engtik lai nge he miten om pa hi helai lo thlen man mak ti lu tuk chuan mit khap fak fak hian ke ena ikal don hau lo ti mukin thin rim ha se chil nak hian atia mela tuwa ngei in ngaya idu duai ti turin katan eng mai ni lo ti sha angche thlok boro ti ve tuarin min von na tang chuan ke in la sang ta ngala mase alama ka le rang viau ka che thei to der lo min chan pui tu pa khalo chuk thlave in ka bana voanin alama min pot phei ve no ka tre that chomi rwal deuh tho in Carlos ovin zetina zonga tharo ka that tot khop che ti le chu pa chu nek pa parwal ngala anin swal chu ni deuh reng mai khanu voina mi nu khalo chuk ve in thin rim zethian meli nangma wangani hi sha em ti in anin nek deuh pop pop chu enin lau thong zethian Carlos chu om huna tang chuana awa ke po chuan an lam chu pan ve in anin bo chil run chu ti thei nei lo zethian vin zetin du tok ro in a zo to mi engen sha ta hetein om ti in ka au tuara Carlos chu moi thi ser ser lo thau chuakin amit meng chu rap thak tak hi ni a moi ka ka tangin thi chuak ser ser chu akut zong puya tuai zau chung hian ke chu min lo pan na ya kha pa po khamwang chang hian lo thau chuak ve ya ani ero abiang veilam hitle ma thi deuh thunga a moi nen ma se kabula lo thlen ma chuan katnunga mei chenu khalo tlanin Carlos chu boi pui wata ma se Carlos se ro chuan ning ti sha se thian chu nu khoina chu thing thladeu nok hian ka din na lambok chu lo pan le a kabula alo ding thim khup chu tlem chuan ka lau ve deu a chan po amit meng hi a lo om ma ma ni ti ngai na she lau ze chuan Paul chu enin kalom lu tuk min vakal san mai ro ti in ka unau passion chu lom lo zetin ke ena Paul thil soi tum om taka aka ang zuaw to chu ka ngai ven zui to lo acha e irwala kalau kali du chuan he nu rim hi ka nim pe lo ani hi irwali nakal tur ani lo ka ti ve tamaka chu nu chu ang zuawa Carlos a chuan ka engma ni shep love I man chuang ka lang ti muk ka Paul chu akut zung pui ti pir vok pa chung hian I huang chin lo nor to su tun kha chu ave mai chawani kha ti in ka kuta voanin a motor da na lampan chwa min kai pheya khanu kha kan lama chuan lo tlan ve in engi zia Carlos henu hi tunge I unau no ni lom ni I ta ni nge ni ti in Carlos kara thulut tur chu akuta chuan a voan chota Carlos chu thin rim mel kher mai chu nu von na chu en ngur hian a phun luka rum lu tuka chu nu melta ka chuan
chu nu po chuan Carlos mit minga a thin rim na lang chuak chu a mu mai lo nge a tim ta daya katan engei ni she chiang la ka taksa hi i du duwa isik vengot tura omlo isha em ti hlukin a chulut nga la chu nu thin rim mel chu nui sa nga enin ani o ti in mit ka sai je wa ka chulut ve ta nga la chak zetin kan tlan chuak ngal Carlos su ke en le zeu zeu chin enge ngai tua ti po shat lo hian ngoi ngulin motor chu khalmol mala a mui thi po chu enga ma angai lo mel atua ma kanin belo ve ve achong ma sa jong ni kan tum lo ve ve ni ma na kangkal na tur mun kan thlen chuan chuk mai chu katuma ma se Carlos malam en ngura ba chuan chuk thamai lo chuan ma chu ka en le a ilo chuk ve don lovem ni ka ti tang enge a ma se min chang lo karin dan che ani ka chuak tur chu athu soya bang chuang ke en van ka du che a ti tam mak ti se thiana ma chu chuak mai lo chuang ke en le a eng moi soi ti ba ne in ka zot non le a min lo en ve ro nin ka du che ka ti ni chu ipom me mo pom lo mo ka boi lo ma se ka mu la in tu mi pa ma i nei tur ani lo ti le ngotin a chuak vuta ke ro che chang lo chuang ka la thu reng tu na khan khapa kha tho a zo kem ni min du amma o yum lo lutuk a swa swal tu khumpo na chwa mai ani chutia ka thut reng lai chuan ka omna glass hi an lo ki kar kara ka en chuan Carlos hian min lo bi ngor chu ni in ka phusoka khisuk chung hian lo chai du lavem ni ya nge ni ya kan pania om khai la kham lo zok ti in mit min siai je wa ngei ze thian dar thalang chana chang hian ke en rom roma ka chuak ve ta ngala ka chuaka gentleman takhian akut chu alo phara du lo te ma ila he akut kara hian ka da mai lo chuan mi a emomin ti don sia mel deuh rom rom chung chuan akut kara chuan ka thun lut ve ya khisuk ka kut chu mel jevin good girl ati supa ke en chho deuh ha soi neyem ka ti chuan min lo en ve in nei lo ve ati liam pota in chung lampan chuan kanin zui lu ta ka kut hi thla hau su tile supin athu soi chu ka ngai poimo du to lem lawa kanu le pa te bul kan thlen chuan ka pa jok chuan alama min hui na in a chan chen khat te hne na chuan min in mel sha tira chutia a tho pui te bula min in mel sha tir lai chuan rin lo deuh hian pol nen chuan kanin che baya ka en deuh reng a mui sir le a nar ngul chu lo pil dewa ka in thiam lo ve te deuh keima wangani ti ka she ve kar sia I chamo ati supa chutia ka kuta chel reng lai chuan tuai mo hian ka kut chu pot vakin a pot tu chu tu dang ni lovin Carlos ani khisu hian pol chu alo en reng chu ni in bro in me sha ti ri ma lo mo ati supa ka pa te le pol pa te chuan tu te mo in bia in annui hodar dara Carlos chu en chho ro min boina siam hau su ka ti deuh hlaka kanu point kan lam chu lo hoi deuh zok zok chin tuna kanu mela ngai that lo na lang chua ka wang son kanu ka khongai ve deuh Carlos chu thle deuh buka ngei om tak hi ni a om dan vel chu Paul po chuan Carlos chu nai ve shut pa hian a ko thak lai chu siam that tum ni om chim hian khoi sakin anin en rona an lian dunin chutia an han din tlan ta ka phei chuan mu nam tak hin ni Paul chanui ve sukin I unaw nu ani ti hi thei ngil ngai su nge nia nang hian unaw aya thui shet kalpui tum zok ti in en ve rona Paul thu soya wang chuan mi te na thu soyan sha ang ti hlau zatin ka hoi kwal ngala ma se atua te ma chuan min ngai sak lem lawa ka thota ham Carlos khaberu chu pong deuh chal chala nichin loka amel nui suk suk te kha chu abo zo le vek to tuna amit ming ka mu hi chu buaya chau hle ti ka mu thei kain rin ma chuan Carlos chuan Paul kor oma thamin en runa ngoi makro ani lo chuan ngoi tir dan che ka shania ti in a thla a Polero ala nui sung renga ngei om tak turani Carlos chuan ke chu min lo en le in ka kuta wanin pon lampan chuan min kalpui dor dora
mi chen khat te chuan min en leuh deuh ho ho thina ma se mi chen khat te ro chuan min mulo thunga ka kut kaya kal pok pok pa la hi akal chak mai sia tho chamin ka thilo chawani motor da na kan thlen chuan bin von na chu thin thlak sakin ka tuai vut vuta mel deuh shok pa in i a im ni khati fakka wa min kalpui chu lo renga mi ten engting ye min ngayang ti te hi ngai to phak lova mi ka ti bak ta lara room huta kalama lo om nai deuh shut pa hian nai fashion a hian min ena a om dan chu phok lek lek hian ke ena nang hi thwa ki nei ve mi ala vem ni ati ta muka kaner ta sak kha khamo i ngoi vung vung nuwa iri ruwa omi soi chu ti in ngei deuh hian ke en ram rama khi suk chung hian mei chi a takini ati le a mai mai chuan mela thok bo ro ti vin twarin kanam deuh dora a che ei lo te chuan min ti thin rim man mo ho ang ti chau soin a kar lo oma chuan kain rin man mai min nam lu ta a che rang lu tuk chu mak jok a lo thut lu ve lai po chuan ke en deuh ho a min lo en ve in anui chua kho kho ka mela eng anga ngei in ngaya i du duai ti kwal turin itan eng ma kan ni lo ang bokin katan eng mai ni lo isha em ti vin twarin chwale mai ka tuma ma se lo lok vek chu ni in ama chu thin rim zata enin hongro ka ti shoka alanui mai du chau zuya me la hi ka holutuk hongro ani lo chuan ka ti chedon ania ti in amma en rang chung chuan ka soya thlebuk pa hian ti chiala ati ol sam eta min chang ol sam le lutuk chuan soi mai tur min ti shalo zo vek hongro engei du tinge min ti buai ringa mo mela ka ti vin le chata chuta ngoi vung vunga min en run runin ka du soi lai te donim ni ati supa ning zet enin o ka ti thei zong ani chuan ka ti sakang che email che zet thi ka mut ne tak zet mi iti buai to don lo phat chuan engpo ka ti ang ka ti ve tan ta na nang ma hi ka du che chuan eng tin ngei ti don ol sam takin min pe donim ni ti in anui tel suk boka phok zet hian ke en ha a i a im ni ke te chu eng tin nge ka pe kang chenga mola fiam thu kwal vel lo hian i du soila kar kong khari hong wat mai ro ti in kar hon na tur chu ka soi deuh nok noka i thei i bel pa min siam la chuan ke in ka bel nu ka siam bo kang chenga engki ma fel ani mai a ti liam le puata kanui chuak ta hak hak i fiam thu sang hle mai thleng ngai lo tur hi soi fo su ti in ka tho haka chuta ka ban puam la ya wanin alama chuan min pot nai deuh dora ka tre that a oma chuan ka kut khat chu matin a thin phudat dat po ka she the kan nar le nar chu a in sia kan tho ham ham kan in en ran bok Carlos ke en cha ngai lova hetia nai dewa in en ta ka chuan a chelo tak zet nilo chelo ai ma chuan a pa tak zet amit mul buk deuh chap te a mui cha che em te chu ka ena ka chil kalem khol tuna hian inge ka ngai tua mek hi he miten ompa hi ka swang tua ti na em ni oh god nilul love in lakshan ka tumral chuan ka hnungza nga chuan wanin war fashion hian min kis buan buana ka mui chu ka chip tlata ma se alei chuan ka mui chu norin war zet hian ka chunga chuan aleilum ham ham chu zei zetina ti che a ka chia le thasha na chuan min phat san tial ni mai hian ka sha tang ve te ma ila he mi palian lu tuk tha hi ka ne ngang lawani room chua khok hian ka kor chana ka nu te chu chom deuh ton to na ke po chuan ka chang let ve ta tan ta na tuna kan thil ti la hi adik lo ti ka sha adik mul lo ma se he mi pa zei lu tuk tu mei chia te ma ina an nar reng thei bi khau lo tur hi ka dan chu arem te teu lo kamong ve ve a chuan akut ni adomin alama chuan min choi pheya kan la in fop ngong tho a chut na lama chuan amma zonga min pomin kamong chu shom deuh tok thina ka taksa chuan Carlos su mamo tak zet ka muya changa in la sonin ka ngong chu liak zamer mera ka mur ar thei avo wang ni mya lovin ka taksa chu Carlos ka mamo na wang chuan a khur deuh dar dara kanwai lama ami pat na pong ol chuan kamong zon chu lo do ron bok chu te chuan min tranon ma
baby min mamo adikim ka du le ka mamo ang che hian nang po hian min mamo ve ti hi tingei pom mai lo ti thop sup hian mit sen rum hian min ena mit meng phi chia ya en ve in ka tho ham hama ka chia le thasha na te chuan min lu chil le to a ka zakin ka in ten tak zet tenom pa ing thil ngei ti hi tivin chatin in lakshan ka tuma arum de umuta ka tukhum sama ke kin ama en thei tur chuan min siam le a kanin en taran tenom a ti luk hian an nervei suka o tenom pa iten om tak zet ka ti man mo a nui khi suk chung hian ka tenom viawim ni ma se nang po engi ni bik lo kha war tak ka min chang le tan tan tu khatunge baby ten om ti zong zong soi ve du su katin angreng adi kan nilom ni ti in mit min siai je ba in lakshan ka tumla chuan alama ka betul tu hi ni hot mai min tharo irim I engkim hi ka hwa ka hotak zet che ka hwa che hura ka tifel or tia min fop le ngal maka katal ta chiam chiama ma se he pa hi achak turu lu tuklat chutia war za ta min fo lai chuan dar thalang kik ri ka sha ta wang chuan theile wa enin me che pakhat hian rirunat mel za thian min lo ena chutia chu nu nen kanin en reng wange Carlos po chu in la sang ve in ka en na lam chu lo en ve ya phun luk hian dar thalang chu dauna in lakshan ka tum ve ngal zat ma se kamonga domin ama chu ka en wata mit meng de sor soramin enin akhi suk du lek chawa chu nu lam chu en ve le in engei du kara ati tamuka ka zakro viau Carlos om ka kuttinina a haina ni om tak in rin sen riak chu ka en ran thung motora mi pa du tho takin ka fo pangti hi ka ring theilaw ka in hua in ka in ten tak zet ka mi pa fo ber kher la chu tu dang ni lovin ka mel ma ka passion fa pala ni zui ka Carlos nang ma mo chuan ani hi u naw nu kha ni lom ni ti in ke chu min ena chu thu chuan min ti har chang viau Carlos chu enin ani ero chuan chu nu chu thin rim mel se thiana en kul thunga nilo ani ngai lo bokang shiphian u naw ti chong kham kha han mang le na te tunge ka ni hi ka mu tir khopang che ani hi ka u naw nu ni ngai lawang ka rem ti don lo tu nai thil mu te kha thei ngelang che isoi chwa ke mo ni chuan I tak sa chuan ve tak te kha ka chandar vekanga mi tu ma mu thei lovin mon sang sanga ka the darang ati vin ta hluka keiro ka ngai to na kal thui viau ni e kanuri ro na mel hi mu ka du la kanu ania anam mel mu hi ka du lau tak zet tuna Carlos nen kanom dan za pui om zet te hi lo mu ta se kadam chungin kanu mel hi engtin nge ka mu ngam to ang ka ngai to na film tul tula ka zakin ka lau thong tul tul engma soi to lem lau chon atlan chuak vuta keiro ka ngoi kar thung atu ma chu kan chong to lau kamit chu chingin ka ngai to na chu ka komal mala engtin nge ni chin khan Carlos kha du tho zatin ka folet ve thei jok mak ka in ti in ka in ten ru viau ho viau angalang si in ka ho tak tak lau ti ka she thiam viau khoya emo kar chu ti ding do ta kaming chuak ngala mase kanom na lai chu ka she mai lau kanin lampanin kan tlani mo ka ti lain mun pakhat ka shat ngai mi alo na min shoya ama chu ka envat malam hi ding ngara lo en ve ronin enge ngai to ti po sha thar sa khophian a dan chu maka Carlos kha ang lo jok don alom a dan chu enge heta hyang kan ti don ti in achong ma sa joka chang ka changa alangoi ngol tho ka thota ha tlan bawang ati ta supa makti se thian ke envat engtin mo tlan bo a ti ho in makti lu tukhiana ma chu ke ena min lo en ve putin tlan bawang lim takin omang kadu che chuan kadu ang che che hian nang pan min du ti hi ka sha tu te ma in min ti boy phak lo na kalang a ti le a I azau to ni kha unaw kan ni hi sha em ka ti fel or tia kha thu kha soi te vet su unaw a ti anui ro hok hian a maya toy puata unaw kan ni ti hi chang me mo nang nen hian thi sen inzom na kan nei yem ni doi zep viau su a ti tel pa hluk bok thi sen na inzom na nei lo ma ila kanu le ipa anin nei chu chu tok viau
kan nu le pa te ru ha tur meli mudu em ni mo I a tak zet to ni kha chuan eng tin nge ka du ve chati kha hwai ta kai soi ngam zo ka mo ka du le du lo chei shingot lo thu a thak soi lovin in lama min shwai ro ka ti be thata zalo zet thiana a then suka me chedo izep takini ka du ang cha che hian min du ve ti hi engwangin ngei pom thei mi alo shephian nang hian min du ve ti hi pom mai ro chuan kan nu le pa te hlim na tur atan ke ni afa te hi shom takin kan omang mo I chiang cha mo ti in min en ro na chutia kamita tak in zom na ngit siam pui tur ka du le du lo min zo chuan soi mai tur ka she hau lo Carlos sian min du lova min kal san turin ka du che em ti chu ka zo na ma se ka chan thei si lovani ni e Carlos hi ke po hian ka ho hau lo chuan ka unau pa angin ke en mya lo ti min zo na ka chan mai thei lo dana hian ka sha a o ka du thil ni thei ngai lo tur le thleng ngai lo tur swang to kha du tok la ina min da ro ti in ti pau kha lui ve in ka ti ta sepa nui ri suk hian okay fine I thutluk na ding hetang che ti in car chu start in lampan chuang kan kal ngala kan ngoi ta ve ve ni e a thei lo bur Carlos nen hi chuan u naw in zom na nget nei lo ang nima ila kanu wang talin ani nen hi chuan arem lawani in kan thlen chuan chukin ka hoilet le lai chuan chak zet hian atlan chuak le ngala atlan liam chu ke en reng ringot ka thutluk na hi ka siam swal lo ni e ka siam swal lo du ma ila mal phau na le za na kanu na mel mu ai chuan ka twar ve mai turani ti he in fuin in chung lam pan chuan ka kal ngala atu class kan kal tur chu kanu chuan Carlos nen kal mai tura min ti chuan Carlos chuan alo pot chata ka en vat min en lem lo hian ka zun kanu zo na chu changa ni dang chu ni se kalom jok veu nge yang ma se vo in zet zong me cheming danga lamri ka wang chuan engtine moni hian ka oma ma se ka tilang lem lova Carlos le me che pakhat chelau zet in phur chuak chu thik ru deuh hian ka din na tang chuan ke ena ka thota ham heti khera ka chunga athil ti hi amak ka ti loka ro le tiri le bike horn rituar ka sha ta wang chuan ka phusok ka sir ma ya hian pol hinui bur ina loading chu ni in ka om chu domin ka za zela ka mel shep ringota engi ngai tu a khatia ngoi re ngai lo om ti in min en ronin asoya zaze tanuin engmani lo thu soin kanin phur chuak ngala kan thlen chuan ka chuk thlawat classroom lampan chuan kanin zui phei zela mi then khatte chuan min en le vung thin ni e om lutuk pol hi mi pasa chave tok takle pa ve takania Carlos si omlo ta sela chuan he college mi pamel chale pa tak hi ni nge yang Carlos nen hian te khinan ni fawa ma se Carlos se ro aphak lo deuh mai chawani class kala zo ho tura ka kal lai chuan Carlos le tuk in zinga me che pakhat kha an local pheya ka kal lai ka ding dat kalpel chu hu phur takte hian ka hu phura Carlos se ro chuan min en ngun viawa amitala la son ei lo min zir chang ni mai hian ka sha ka kalpel chep tia chuan chu nu bek le ka bek chu in tokin chu nu bek cheina chuan ka bek rui chu tangin chu nu bek chu chhuata tla tabala ka hoilet rual chuan chu nu chuan bek nal zet char hian aloading chuak meka ka bek ka en chuan a in cheina tle tlalai chu lo kau huawa chu nu chu ka en le thinrim ti sha zetamin lo pan phein zongi ikal na kong en ta che tunge ini min shelavem ni ka bek hi engza man ngi sha im zongi ente heya chat vek hi ti in a bek chen chelai chu min mu a Carlos ka en chuan min lo en ve renga chu nu la chuan Carlos sabana chuan vonin azwal ko zat zata kaner ta sak Carlos po hian engkim amitin movie nge yanga a sheve vek don ti te chu nge a sheve lo nge muni ente I bek chau kha chelo ka bek hi thabik reng lo ita chhia cha I muwa ka bek chha hi en ve te che ti in ka bek chelai chu ka mu ve nga ta chu no thin rim mel chu arap om lek zok kut min thla ka tum lai chuan Carlos sian chu no ku chu lo man mana ka en vat
kalom ruviao ama nilawa keima zok min chan anga ka sha na chuan min ti hlim man mo ma se karin lo dewa athil soya wang chuan natna a khathian ke ena ikal na kong en na chang she ta che kan mit mu a voi khat ma ron in lan le to sung che ati tamuka kanui ro hak ma se ka chong ve ma chuan kadara hian tuai moina lo ko a ka envat Paul chuan nui khisuk kamin enin Carlos chu en verona me cheboina mi pa inrol hi awatwai thak ve ti in Paul chuan Carlos en ngor chung chuan ati ve ya kalom tak zet ani hi omlo se kamal phau nge yang lo inrol hau su I boina ni lo ti bul muk hian Carlos chuan nai deuh shuta Paul chu nui sunga adik ka boina tura ni lawa amel po I mu du to lo me cha hi ti boi to sung che ka veng him do na voi khatnan ke hian ibula me che pakhat ka ven him tur thu ka soya ni chu ani hian nang hi athlang che ni ngot lo chuan ka veng him tlat don ti in ka kuta wanin min kalson puya thing buk pakhat omna chuan min hruain alo om ve te chu kalson turin atia bakleng hian an kalson hloma ka thu thlan no ka thlawanga hayo motia kalom te lul nen min ti dan khan min ti na ta ka zet kami tuit la tur chu kadang sham shama ani khaidu adikem ti sup tu chu ka envat Paul chuan min en lawin van lama lo thlir dai thunga ka chang lem lo kan ngoi dun wang nu chuan ama bok chunui chwa khokin anui chan tur o mangshelo je thian ke ena min lo en anui suk chung hian ka chakle don lawani hi tun chumpo ti supin van lam bok chu en le a engei soi omzia ti in ke en kara min lo en le vuta Carlos nen kanin huat chan hi mole tun ma chuan chan tha tak kan ni chin ti yangoi vung vungin engi moni ngai to nei mel hi puwa she chak za thian athu soile tur chu kangai chang rana chunzom le tur